Pathian hun tha tak mai keini Prayer for Myanmar group te Lalpan hun tha Zoom kal tlangin min pe a, hetianga hun min hruai thlengtu Lalpa Isua Krista hming chu fakin awm rawh se. Kan inkhawm te tan nan Bible chang Pathian thu i lo ngaithlang u. Psalm number 34 na Psalm number 34 na kha kan chhiar anga a remchangna laiah kan ti tawp dawn nia. Pathian that zia fakna Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka ah a chhuak fo vang. Ka nunna hian Lalpa chu a chhuang a, Thuhnuai rawlhte chuan chu chu an hria ang a, an lawm ang. Aw Lalpa chu mi fakpui ula, a hming chu i chawimawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a, ka hlauh zawng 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 lakah chuan mi chhanhim ta. Amah an en a, tin a lo eng ta a, an hmelte chu engtikah mah a zak lovang. He mi rethei hi a au a, tin Lalpa chuan a hria a, a manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhko chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw Lalpa ṭhatzia chu tem chhin teh reng u, amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlimte u, Lalpa chu ṭih rawh u, Amah ṭihtute tan chuan tlakchham reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglaite chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin. Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Tih thleng hi ni se, Lalpan a thu kan chhiar te, kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Lo ṭawngṭai ang u. Hallelujah Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu Lalpa zaninah keini Prayer for Myanmar group te Lalpa Zoom kal tlanga inkhawm thei a, i thu te ngaithla a Lalpa i hnenah kan duh leh mamawh te tawngtai ho thei tura mi heti zawng hi min kohkhawm avang hian lawmthu kan rawn sawi a, Zanina Lalpa rawn lut ve thei lo te, kan thiante harsatna nei te, Lalpa an awm hmunah Lalpa nangman thlamuanin awmpui la, Lalpa tih leh pek hunah chuan Lalpa ko kim zawka kan inkhawm theihna tur pawn i kutah kan rawn dil bawk a ni. Tichuan Lalpa zanina i thu kan ngaihthlak ang khan nangmah ṭihtu kan nih chuan Lalpa nang chuan kan velin vantirh koh te nen min hual vel ṭhin a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa nangmah ṭihtu kan nih thei a, nangmah fakna te kan ka a chhuah fo va, Lalpa kan thinlunga Lalpa nangmah chu kan zawn zel ina tur che in Thlarau Thianghlim kan hnenah thu rawn sawi la, he zanina kan inkhawm te hi Lalpa a bul atanga tawp thlenga min hruai a, Lalpa Pathian nung i nih zia te, Lalpa nangmah fakna te, nangmah chawimawina te, Kan nunin Lalpa a lo hriat thar a, Lalpa nangmah hi kan hlauh tur ber i nih zia leh kan ṭih tur ber chu Lal Isua Krista i nih zia te min hriat tir la. Lalpa kan hlauh zawng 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 lak aṭang te, zanin a rawn kal khawm te pawn Lalpa hlauhna leh Lalpa rinhlelhna te, Lalpa thil chi hrang hrangin Lalpa min tlak buak thei e. Lalpa kan awm hmunah ṭheuh, Lalpa hmun hrang hranga awm te kan ni a, ram hranah te kan awm a, Lalpa taksa in hmaichhanah in hmu thei lo mah ila, Thlarau Thianghlimin kan velin min veng a, kan awm huna theuh thlaravin Lalpa min hruai la, nangmah chakna kan nghet taka kan din a, kan awmna hmunah te Lalpa kan hlo zawng lak te min hnehsak thin a ni tih hria a, nitin a Lalpa nangmah hma lawmthu sawi a, nangmah fakna thinlung min pe turin i khawngaihna kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan kan tantu hun zanina min hman saktu tur Pi Brenda Lalrammawi kan inkhawm te min tan sak turin i lo sawm ang u. A mak ka ti khawp mai zan in kan inkhawm hi i kan hruaitu khanin i Pathian thlarau thianghlim hianin a mite hi chu Eng eng emaw dawt ang te hian min zawm vek a ni tih hi chiang tak maiin zanin hian a tharin eh ka hre leh a, kan hruaitu khan a rawn confirm niin ka hria a. Umm tan tura min tih hmasak khan ih kan connection leh eng eng emaw ruah sur avang te a chhiat avangin ka rawn tel thei lo a hreawm ka ti em em a, khata ta tawh kha Psalm 34 kan hruaitu ina a rawn chhiar kha ih Ka rilruah hian a thi thei lo a, khami ka tan hmasa e a hmasa ah pawh khanin chhiar ka tum tho a nia. Tunah pawh hian ka rawn chhiar leh dawn a ni. Kan tantu khan a rawn chhiar tawh tho a, kan hruaitu in a rawn chhiar tawh tho nangin he Bible chang hi ka rilruah a thar nasa em em a. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 34. Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka ah a chhuak fovang. Ka nunna hian Lalpa chu a chhuang anga, thuhnuai rawlh te chuan chu chu an hria anga, an lawm ang. Aw Lalpa chu mi fakpui ula, a hming chu i chawimawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a. Ka hlauh zawng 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 lakah chuan mi chhan him ta a. Amah an en a, tin an lo eng ta a. An hmel te chu engtikah mah a zak lovang. He mi rethei hi a au va, tin Lalpa chuan a hria a. Hallelujah Amen. A mang an na zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭi te ṭihtu te chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chil a awm chil a, a chhan him ṭhin a ti a. Tin he laiah hian kan shortcut duai mai anga i lei chu sual lakah veng ṭha la, i hmui chu tihderna thu sawi lo turin veng ṭha rawh, sual kal san la, thil ṭha ti rawh, remna zawng la a um in um rawh tih a ni a. Helai ka rawn he Bible chang hianin min khawih nasa em em a. Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga amah fakna chu ka ka ah a chhuak fo vang a ti a ni. Engtin nge Pathian kan fakna hi kan ka ah hian a chhuah fo vang? Amah zaia biakinah te kan inkhawm a, Zoom ah te kan inkhawm a, amah kan fak mai piah lamah hianin chiang tak maiin he Bible changin mi rawn khawihna chuanin ka tawngkam chhuakah te, ka cheziaah te hianin Englai pawhin Lalpa fak tur ka lo ni tih hi keimah nasa takin a chiang thar leh em em a chiang thar em em mai a, tin ka hlauh zawng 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 lakah chuan mi chhan him ta a a ti a. Lalpa hianin kan hlauh hlauh zawng i kan nei thin a ni, mihring mihrinna pawh hei mihring mihrinna takah pawh mi dawihzep dawihzep tak mai chi hi ka ni ve a, chutiangah pawh mahni dikna leh mahni thiamthu pawh sawi ngam lo ang chi hi ka ni thin a nih chu. Miin chutiang khatiang an tih chuan ka rilru ina ka pawm miah loh pawh pawm thei zel ang chi hi ka ni a, amaherawh chu Lalpan khang zawng zawng kha tunah chuan zawi zawi hianin min thlak sak a, tin, He laiah sual kalsan la thil tha ti rawh, remna zawng la a um in um rawh min ti a ni. Chuvang chuan sual kan kalsan a, thil tha chu entin nge kan tih ang ama duh zawnga kan awm kha a nih chu. Tin, remna zawng la a um in um rawh a ti. Remna chu tu hnenah ke kan zawn ang? Kan vela mite leh kan bula mite nen hianin kan inrem chuan Lalpa duh zawng a lo ni tih kha chiang tak maiin he Bible chang hianin min hriat thar tir leh zual a, tin Lalpa that zia hi tem chhin ve tur hian kan vela hei i heng lai Delhi ah chuanin kum tin hianin mi hla te pual angin Spring Festival te kan nei thin a ni. Hengah hianin i kan Spring Festival neih chhan chu mi hla te pual a ni thin a ni. Mi hla te kan han tih khanin i Mi chawmawlh tawh tui halna pawh nei lo, tui halna chang pawh hre lo, ka tui hal a ni tih pawh hre lo. Ih mi tam tak hi an awm a ni. Kan unaute tam tak hi heng laiah hianin khawvel nawmsakna te, nawmsit bawlna te ah chi hrang hrangin khawvel thilina a tih buai chutah chuan an va intihlim a, mahse a tawpah chuanin beidawnna khura lut leh tho si te tam tak hi an awm a nih chu. Chungte chu chungte hnen thleng thei tur chuanin keini hi Lalpan hmanrua ah min hmang thei a ni. A hmanrua ah i awm ang u tih te hi zan inah hianin i i i han sawi ka duh a. Tin, i chutiang chuan anmahni lak chungte chuanin engtin nge tuihalna an neih theih ang? Kan tih chuan a petu chu a tui hal tirtu chu Lalpa a ni. Amaherawh chu Lalpan an tui hal theihna turin kan nunah kan bulah te an awm a. Aah Hallelujah Amen Hallelujah Pathian fak hla pawh ngaithla ngai lo, Pathian chakna pawh nei ngai lo tena. Kan bula an awm a min zui min zui chuan Lalpan min hmang a kan tih theih chu a ni hauh lo. Amaherawh chu Pathian fak hla te an han ngaithla a, Pathian chakna te an han nei te hi hmuh a nuam ka ti thin a ni. Chuvang chuanin he nasa leh zualin englai pawh hianin Lalpa hi kan tawngkam chhuak mi zinga kan awm dan kan nungchang hian i fak zel ang u tih kha tawi tein kan sawi tel ve duh a ni e. Kan thuchhiar leh kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. To tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Chungnung ber kan fak a che. Hnehchhia te bawi riang vai te. Pa leh Pathian fahrah te rethei te ensan ngai lo tu Pathian nung vawiin nia Lalpa kan hnen a i awm a tun hunah hian kan hnen a i awm a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh che a. I mi te hi Lalpa kan Pathian min hmangaih tu Hallelujah Amen kan hriat loh hlan hian i thlarau thianghlim hianin e min lo Hallelujah Amen min lo connect vek hi a lo ni tih te zanin a tharin min hriat nawn tir leh vangin i hnenah lawmthu ka hrilh che a. Lalpa i thu kan rawn chhiar chhuah tak ang khanin nangmah fakna hi Lalpa kan ka ah hian chhuak fo sela kan chezia hian nangmah hi fak fo che se tih hi kan duh ber a ni. Lalpa zan inah nangman hun tha min pre min pe a pray for Myanmar te zoom kal tlangin nangmah faka Lalpa i thu te ngaithla thei tur leh in pawl ho na hun tha min pek le wangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa kan Pathian min hmangaih tu i thu te hi nangman min tih nun sak loh chuanin Lalpa keini chuanin han hriat thiam dan pawh kan nei lo. Kan thinlungah nangman min tih nung sak la, zan ina Lalpa i thu kan rawn chhiar chhuah tak te kha khawngaih takin kan beng leh lama ngaithla a leh lama chhuak lovin kan nun theuhah khawi lai hi nge Lalpa kan mamawh lai min hriat tir la min zir tir ang che. Zan inah hianin Lalpa i thu chah sawitu tur pawh nangman Hallelujah Amen i bu a inbuatsaihna te malsawm la. Kan tan chu nung chaw tak a lo nih theihna turin i thlarau thianghlimin Lalpa awmpui la nangman a ka atangin Lalpa sawi tura i duh chu puan puang puan chhuah a awm theihna turin i hnenah kan rawn dil bawk a ni. Zan inah kan zinga lo tel thin Lalpa harsatna hrang hrang avanga lo tel thei lo te pawh an awmna hmunah keini min awmpui ang bawkin nangman awmpui ang che. Kan hun zawng zawng i kutah Kan rawn hlan e. I Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil a che. Amen. Awle. Tunah chuanin kan inkhawma kan tih thin angin eh Myanmar pual tan tawngtaina bik a hun bik a vawi khatna tan khan tawngtai rual vawi khatna tan khan an mahni pual khan an ram pual tan tawngtaina kan nei anga tah khanin ih khami Myanmar ho pual bik a tawngtai point thawh duh deuh te nei kan awm chuanin thawhna hun i lo hawng lawk ang u. Awle tawngtai thupui Myanmar tan khan ka rawn rawt tak a, ih kan tawngtai thupui kan rawt fo tawh a, rawt zel hi kan tha ka ti a. Hei kan ram chu Buddhist ram a ni a. Kristian te tlem zawkna hmun a ni a, amaherawh chu he Pray for Myanmar tena kan din chhan a nih angin Pathian hnenah kan beisei tlat ang a, he ramah hian Kristian te tamna ram, a majority hi Kristian te kan nih theihna tur hian Pathian hnenah tawngtai ila, Pathian hnenah dil ila tih kha kan han rawt a. Tichuan, he ram hi Krista tan, Myanmar ram hi Krista tan tih khanin tawngtaina a ram hi Krista tanah kan pe ang tih ang khan tawngtaina thupui kan han rawt a. Tichuan, a pathumnaah chuanin he rama Kristian awmte hi tanah hian tawngtaina ni sela. Hei kan boruak tawn hi a rei ve tawh khawp mai a, thim thuah hnih an tih ang khanin kan tawnna hi a rit em em mai a, tah chuan tawngtai min tawngtai pui ula, tun hi tawngtai hun a ni a, tun hi chanchin tha hrilh hun a ni a, tun hi nuna rawngbâwl hun a ni a, tah chuan chak taka kan awm zel theihna tur hian min tawngtai pui ula tih kha kan rawt a ni. Tichuan pakhat leh chu tuna hei online ah te kan hmu ang a, Thantlang tih khua ina an tawrhna Chin State Thantlang khua ina an tawrhna te hi thlawn lo va, ah enge kan ram siam thatna atan ih indona silai indona ral thuam anga khang meikhu te mei alh te kha kan ram siam thatna atana hmanraw tangkai tak ni turin Pathian hnenah hian tawngtai ila tih kha zan inah kan rawt duh a, a thlawn ni lovin Lalpan min hriatpui se, khawvel ram lian zawk te hian khang kan tawrhna te kha min hriatpuitu lantirtu a lo nih theih nan hian i zan inah kan rawt duh a. Tichuan kan ramah hian mipui sawrkhar democracy a lo din chhuah theihna tur khan min tawngtaipui leh rawh u tih kha zan inah Lal Isua hmingin ka rawn ngen a, ka rawn rawt a ni e, ka lawm e. Amen. Thawh tur dang te kha kan la awm zel lem. Kan awm tawh loh chuanin kan zavaiin Myanmar pual tan kan tawngtai nga tih tak zetin Lalpa i auhpui la. Chuan a tawp lam kha tawngtai hnung khan ring deuh leng lawngin kan ti nga. Chuan kan hun kan hmang dawn nia tiang chuanin kan zavaiin Lalpa kunin i tawngtai ang u. Kan mic kha on theuh bawk ila. Aw. Hallelujah. Amen. Lalpa Hallelujah. Lalpa kan lawm e. Hallelujah chungnung ber ka pa Anina ropui leh Lalpa i thianghlim khawngaihna ropui tak Lalpa Zainah hian Harsatna te, Lalpa buaina te, pray for manganna Myanmar te, te kan tawngtai sa leh lo ni kara leh a tun hunah hian Lalpa Burma Zainah ram pray tan for kan tawngtai Mate sual sipai tena Lalpa Burma ram an sawisak kan lawm em em a kan mihring tawngtai dan na piah hun lam te human right pray piah for lam Myanmar avang te khan tana kan Tawng dala Lalpa heng sual sipai ho hi pek leh a vang te tih hianin tur ber Lalpa nge pawh kan hi kan lo hre lo hi kan tawngtai nasa a Lalpa kan hnenah pawh kan hlan nasa tawh a se zia awm lam la pan chuan thei Lalpa lo a tun zainah hunah te te hianin han tlangah in tam tak an hal a an bawm bawk a an man a an that a an duh e kan ram duh an pawng sual a an duh duh an Lalpa that a an duh duh in an hal an bawm tawp Zirna ram mai leh bawk si a zirna ram Lalpa ni thin an va mahse lalna awm tak em tuna in leh lo nangin i chan ti dang kha la Lalpa Lalpa khawngaih takin nangin recover leh ta na na in Lalpa nangin awmpui chhunzawm kan ang ramah che pawh chan a bik thei a ni takin tih than kan tlang hria ina a an tawrhna kan thlarap inah pawh in leh lo Lalpa chana Lalpa nangin mani hak lai nena tiau kama san lai bak akala Lalpa mahni e kan sahimna nunphung leh zawnga kan tan te kan te sakhua nau tam te kan lo hria la kan valai na te ram aw khawngaih tu ka pa ropui leh thianghlim nangin tam zawk te hi Lalpa takin heng nangmah mi te hian awm la an lo din in theihna chan tur te lo chan te nangin na min te hre zawng reng la ti hnenah kan rawn pui tlat ni. democracy ram a lo thlen a Lalpa Lalpa he sual ram hi sipai te Lalpa hneh a Lalpa Lo awm theih turin keini for Myanmar te chuan zaninah hian lungruk takin kan rawn tawngtai a ni. Kan tawngtaina tlawm tak min lo chhang ang che. Aw khawngaihtu ka Pa ka Pu Thianghlim min hmangaihtu Kristian ram Buddhist ram te Kristian ram a lo ni a, nangmah ringtu tam tak Lalpa a lo thlenna turin kan rawn dil a. He harsat mangna vang hian nakinah Lalpa an tanah lawmna a lo thlen theih nan kan dil a. Aw khawngaihtu Pa ropui leh thianghlim min hmangaihtu Zaina tawngtai zawng zawngte zum kal tlang a Lalpa hun huna a rawn tawngtai zawng te kan zavai hian taksa rilru leh thlarau min pe a. Lalpa kan tawngtaina ngaihthlak min lo chhang tur che in ngaihna kan rawn ngen tak meuh member te Lalpa kan hre reng a Pi Mami te Daisy te Pi Mami te Lalpa Mawia te midang dang Suap Kawle te chhungte Pu No chhung te chhungte Lalpa kan member zawng zawng te pawh taksa rilru thlarau damna pe la Lalpa nangmah rinna kawngah te chak la in kawngah nang in hruai ang che i khawngaihna kan rawn ngen a zawng lawm thusawi chungin Kan ram siam thatna atana hmanraw tangkai tak leh Lalpa thil ti thei tak a nih theihna turin Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Ole. Ole tun tunah chuanin thupui pahnihna kha kan rawn kan lut chho vang a damlo tawngtai sak ngai te leh keimahni na kan vei zawng enge Pathian hma thlen thlen tur kan rilru awm te thawh ila chuan hun kha kan indaih zai zawk theih nanin kan a point te te ang khan han phiat hian ila ka hrung si lovin lo kan rilru awm te tawngtai pui ngai dam lo emaw kan rilru awm ang ang te thawh na hun i lo hawng ang ule. Ka lo thawh hmasa ber mai teh ang. I nizanah ka I Ruth, i mic on lawk. Aw ka on emaw ka tia ka mic chu. Ka lo thawh hmasa ber mai ange. Min lo hrethiam ula. I nizanah nimin nimin tlai khan kan sawi teh duah ange. Zing atangin i ka zing tho kha Bible ka chhiar a ka Bible chhiarah khanin Zopa kha ka chhiar a. Chuan engati nge mawni Zopa kha ka chhiar tak ni pawh kha ka hre lo. Chuanin i Lalpa i Lalpa hnena ta thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu dawn lo vem ni tih kha rilru ah a ka Bible chang chhiarah khanin ka chhiar a, chu chu ni lengin ka rilru ah hian a awm a. Chuan ngati nge mawni ka tia ka rilru khanin ka hnathawh lai te khanin hna kha ka thawk a chuanin ih kan thiannu ih Sangtei hi a lo leng a chuan Sangtei kha ih eh lo pangpar khawih ka tum a min lo min lo khawih pui la ka tia kan khawih dawn a chuan kan tih tih mawlh mawlh a chutih lai chuan ih chumi ka bible chang chhiar chu ka rilru a rawn lang a chuan ka hrilh mawlh mawlh a. Ih Lalpa hnena ta thil tha an hmu a, thil tha lo pawh kan hmu Lovang em ni tih kha ka rilru hian a rawn lang sek mai tawkin a ka Bible chang chhiar hi a mak em mai kha ka tia chuan kan tih tih a tikhan tlai dar li vel khan inah ka rawh thingpui zu inang kan tia kan chhuk thla kha Bawipuia kha ka lu na a nu ih ka nuam lo lutuk kha a lo tia chuanin ih Sangtei khanin khawi Bawipuii i lu chu ka lo hmehsak ang che a tia hetah rawn thu rawh a tia chuan thutna kha a hniam kha a la a, a lu kha a hmehsak a, chuan khatia a lu a hmehsak kha umm a nuam deuh em a tia aw nuam deuh a tia kei khanin na chhawkna ei rawh aw Bawipuii ka tia na chhawkna kha ka pe bawk a, chuan ka pe zo kha red test na hi keimahni hian kan kawl ve hrim hrim a ti chuanin lo kal teh Bawipuii ka lo test ve reng reng ang che kha ka tia chuan a hnar kha kan hawlh a kan test kha lo positive ta sia chuan khatia lo positive ta si kha hreawm kha til tuk a thla kha phang a mang anga a nu ka bul hnaiah lo lo kal suh a tia tikhanin ih a bul hnai a kal pawh kha a phal lo a a tap a chuan hei ani hi chu kan chhungkua ah hianin a fimkhur ber hi ni bawk sia hlau sia tikhanin a nu sangte local teh bawihpui ka tawngtai ang che ka tia ai a nu I kai ang, i min hnaih tawh suh a tia, min rawn hnaih duh tawh bawk si lo, tawngtai kha duh tawh bawk si lo a chuan a nu Sangtei khan Bawihpui ka hlau hlei che nem lo kal rawh ka tawngtai ang che a tia. Chuan a nu Sangtei khan a tawngtai a, a tawngtai zo kha chu a tap te kha a reh a, hei tun thlengin a thla muang a, a hlauhna te kha a reh a, a hlau tawh lo a chuan chu chu kan sawina chhan zel a pawh chu ih zanah khan ih LLTF te khan inchhungin ka han phone kha inchhunga test in ngai an tia an rawn kal ta chaw ei khamah khan tichuan kan chhungin min test a chuan Bawipuia mai ni lo khan a u te pahnih an an pathum khan an positive an positive ta thawt mai a chuan keini puitling ho zawng kan negative ta chuan An ni unau pathum chu zaninah hian min tawngtai pui kan duh ka duh a ka rawn thawh a ka rawn thawh duh a ih a u te pahnih hi chuan symptom an nei lo a chu Bawihpuia chu a khua sik a mahse nizanah leh vawiin thlengin a khua sik hi a awm leh tawh lo a Pathian khawngaihna zarah chu chu zaninah hian hian an dam chhoh zel theih nan min tawngtai pui turin ka rawn ngen duh aw cheu a chuan keimah mi hi ih min rawn thum min rawn ang khan naktukah ZMC ah va in test kan tum a result tha tak kan neih theih nan RTPCR kha kan ti dawn a tih kan tum a tluang taka kan tih theih ih kan negative vek a result tha kan neih theih nan min dilpui turin ka han ngen duh bawk cheu a ni chu chu. Kan dam chuanin naktuk zing dar nga hi kan flight a nia. Mahse ka fapa te zawk hi Joshua Lalruatfela hi a khua sik tlat mai a, hei nichin pawh khan kan test leh a, 101, 102. Vur tuin ka dep char char a, hei chu chu nia ka rawn luh tlai na chhan pawh kan inkhawm bang vawiin ka hun a ni sia. Umm kan thlen vel leh atang khan vur tuin ka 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 dep char char a, za a la tluang a. Naktukah i a pa in in flight hi cancel mai rawh u tia Naktuk tuk leh hi ka vahnu man ei ni nia, tuk leh kha an inneih ni ni bawk sia. Chuvang chuanin han kan cancel kha chuanin a buai vek dawn a, engpawh ni se sual hmelma pa hianin ih hna a thawk nasa em em a, ih ka fapa Lalruatfela hi ticket cancel ngai lova ih tluang taka kan flight theihna turin a khawsik te a awm kha chuan flight ah te khan an lo chuan tir phal lo mai thei bawk a ka tia ka rilru nuam lo khawp mai chu chu ka rawn thawh ve a ni e. Um kan thawh ve lawk ang aw ka nangmahni hmel pawh ka hmu tawh lo ka ka phone hi chiang lo tawh tawh hrat eng nge ni awmzia pawh ka hre lo nangmahni ka hmu hmu thei tawh lo hrat ang chu um khawtlang tan sai lam tuna quarantine a a awm mek te tan leh a bik takin tuna hei kan kan health worker hi a a rim hle mai mi tan pawh hian ka rawn thawn nia chu mi pahnih tan chuan aw. Aw kan lo pinguri kha awm em aw group chu a rawn la a rawn lut a luh kha chu fanu tan khan kan lo thaw ve lawk ange Lalhmangaihzuali tan dam lo tan ti mai la, Pinguri fanu ti mai la maw, Police, Mizoram Police a fanu tan khan tawngtai sak ila, chuan a pahnihna ah chuan Lalchhanhimi Mapui eh Pi Pari te fanu tan khan tawngtai sak leh ila, Khemaw vawikhat lak an la bak a, chuanin a sawi tur tang khan ka chhin chhiah lem lo a kha, a sawi tur tang khan kan hre thei zel tho ang kan tam vak chuang lo chuan Thanpui cancer tan khan ka rawn thaw bawk a, chuan Sangpui liver transplant tur tan khanin Sangpui Rozami ke zin kha helaiah tunah khan an ti mek a, thisen te a hmuh theihna turin ih tawngtai sak ila, Sangpui, Thanpui, Pinguri fanu Lalhmangaih tan kha chumi te hming pathum chu ka rawn thawh zawk a nih chu. Thawh zel ang u. Thawh tur kan awm tawh loh chuan kan zavaiin Pathian hmaah lo tawngtai ila kha kan hre thei tho ang a Pi Makhumi fapa ruat fel atan leh a rawn thawh leh Pi Rudy fate ho tan leh kan group member zawng zawng te kan fate kan chhungkaw theuh te kha in tawngtai sak ila Pathian hmaah kunin lo tawngtai ang u. Naktuk kan flight kha maw miss lo turin leh i kan kan flight hram theihna turin min han dilpui bawk rawh u aw. Ni maw aw kan lo ziak chiah lo a khalai kha kan hre thei tho kan hre thei tho turah ka ngai a. Ring deuhin a tawpna kha kan ti leh mai dawn nia tawp siamtu awm lem lovin ring deuh khan kan amen tlan theih tur khan kan ti dawn nia. Hian mah inhlanin lo tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu. Hallelujah Lalpa min hmangaihtu zaninah hian dam lo te harsatna nei te Lalpa lungai te mang ang te tana rawn tawngtai leh e. Pray for Myanmar kan nih angin Lalpa Myanmar tana kan tawngtai Pathianah hian mimal tana kan tawngtai a. Lalpa kan tawngtaina theuh i khawngaihin Lalpa min lo chhang turin i khawngaihna kan rawn ngen leh dam lo te dam thin tu ka Pathian ngai mang ang te ai fak te kan pui thin tu ka Pathian nung kan Pathian hi engkim ti thei a pawinia ka tih tur tam te Lalpa ka ti zo a Lalpa min hmangaih tunah hian kan inkhawm dan tawh hnuin hei an buai ve tawh a hle thil mai a tih tunin tur positive leh a tam Lalpa an nual tawh a ni em em a kan ri zo Lalpa dawn hmangaihtu hemi a ni tan kan ngen sak a Pathian in a in a thawh hma Lalpa heng lo lan tir la Lalpa Ropuina Lalpa heng lo puang chhuak a Lalpa min hmangaihtu Lalpa heng lo lan tir la Lalpa hmangaihtu positive lo te pawh an lo negative an lo dam turin an tan kan ngen sak a Lalpa hmangaih takin nangin hna lo thawk ang che engkim ai pawh Lalpa tunah hian damdawiin ah mek a ani pawh thlarauin awmpui la i ven him na i hruaina i chenchilh kan ngen sak Lalpa min hmangaihtu Kan inhmai pawhin a Lalpa damna turin damdawiin lama rilru harsatna leh buaina hrang hrang lakah humhimna leh venhimna tan kan Lalpa min hmangaihtu hmangaih takin in a thawh Lalpa lo lantir la, ropuina Lalpa nangin an pawng chhuak. Lalpa min hmangaihtu tam tak min ringa turin leh Lalpa min hmangaih chu Piru te fa te pawh Lalpa ipa an ni pawh Lalpa damna an lo chang ngei theihna turin i khawngaihna an tan kan ngen sak a, in a thawh Lalpa nangin lo lan tir ang che. Lalpa min hmangaihtu zaninah hian he pray for Myanmar ten Lalpa kan martar puala Lalpa. In sak te hminga han tih ve te kha tur a ni a, pass a ni a, khawngaih takin Lalpa nen ruahmanna min siam chhuak a, ro min rel chak tur te hi kan ngen che a, i hnathawh Lalpa nen lo lantir ang che. Chuang taka Lalpa kan tih fel theihna tur ten i khawngaihna kan tir a che. Ropuina chawimawina te nangin lo chang zel ang che. Kan inah i khawngaihna kan chang a, hei kei pawh ti a, Lalpa min hmangaihtu khawngaih takin min kal thiam la, i hnathawh Lalpa nangin lo lantir ang che. I ropuina Lalpa nen rawn puang chhuak ang che. Lalpa heng harsat nan tawh hian Lalpa Lal Isua Krista damna awm chu Lalpa i hnenah kan rawn dil sak bawk a ni. Zanina Lalpa group member zawng zawng te rawn lut thei lo te pawh Lalpa nangma Thlarau Thianghlim in awmpui a. Lalpa chhungkaw tin te hnenah i Thlarau Thianghlim chu Lalpa lo thleng sela. Lalpa kan hnenah nungin i rawn inpuang la. Lalpa kan pasal kan fanau te Kan nupui kan fanaute chhungkaw tinah Lalpa, i lalna kengtu Lalpa, i ramdintu ah Lalpa, chhungkua ah theuh Lalpa, nangmah driver i nihna hi keng tlang thei turin Lalpa, Thlarau Thianghlim keng tu leh Lalpa, Thlarau Thianghlim duh anga Lalpa, chhungkua te khaikhawm zel thei turin kan phak ang tawk theuhin Lalpa group member te nangmah min ti chak la, Kan duai hnenah kan rawn inkawl tir bawk e. Zaninah Lalpa kan member pui baby Ramsiami pawh Lalpa kan rawn tawngtai sak e. Hallelujah Pi Lalthangia nu tan pawh Lalpa taksa lamah te Lalpa bawrhsawmna in lusuna ten Lalpa tlak buak mek laiin Lalpa nang an hnen a awm la. Hallelujah Thlamuana chu Lalpa he chhungkua hian an lo chan a. He thihna tihna zawng zawng te hnenah Lalpa i Thlarau Thianghlim Thlamuana chu a tharin lo thleng sela. Lalpa baby pawh Thlarau lamah pawh Lalpa he a pa sunna hi Lalpa hlawkna leh malsawmna ropui taka chhungkaw tan pawh a lo nih theihna turin Hallelujah van malsawmna kan rawn dil sak e. Pi Lalthangi pawh Lalpa nangman lo ti chakin Lalpa lo ti hrisel la. Lalpa he pasal sun lunglen khawharna hi Lal Isua Krista lamah Lalpa pawh hnaih leh zuala la awm theihna tur leh tihdam tharna Lalpa nangmah khawih tharna te lo chan theihna turin zanin an Lalpa nangmah khawngaihna an chhungkaw tan kan rawn dil sak e. Lal Isua Krista hmingin an zavaiin mal kan rawn sawm thar bawk e. Engkim kan tih hi Lalpa nangmah hriatpui tlak lo ni sela Lal Isua Krista hming chun chu kan rawn dil e. Amen. Zanina Pu Zorina he kan hun hmang min hman sak tu tur kan thuchah ngaihthlak tur Pu Zorina tangin thuchah ropui tak kan ngaithla anga hun te kha ren lo se chuan i zai na rawngbawlna a rawn nei nghal bawk dawn a remchang tih ang hun zelin a kutah i lo hlan ang ule. Awle a hmasa berin zanina rawn inkhawm zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, tin Pathian khawngaihna kan chang tlang hle in ka hria a, keimah mimalah pawh Pathian khawngaihna hi a chang ber tu te zing ami ka niang a tih tur khawp hian Lalpa hian min hruai ve in ka hria a, chutiang bawkin nangni pawh Lalpan a hruai cheu a, zan in thleng mai a, amah pawl thei tur te, amah fak thei tur te, a thu te a intisawt thei tura Pathianin a hun tha min la siam sak hi a ropui tak zet zet a ni. A midangte kan va hnualsuatna leh kan demna lam ni lovin hospital-ah mi tam tak tunah hian serious tak tak te, serious lutuk lem lo te pawh an ni ang a, Pathian pawh pawl hlei thei lovin tunah hian an awm mek a. Keini ve erawh chu Pathian pawl thei a, hun tha Lalpan min pek avang hian lawmthu sawi tur hi kan va ni tak em aw ka ti a ni. Zaninah hian Pathian hnenah A hmasa berin lawmthu kan sawi a, tin Pray for Myanmar a ka member puite leh committee member te duhsakna avangin lawmthu kan sawi bawk a ni. Hmasa berin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chronicles thawnhnihna bung 60 changkua Chronicles thawnhnihna bung 60 changkua a lama rilru dik tak putute chungah a chak zia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. A lama rilru dik tak putute chungah a chak zia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa min hmangaihtu zaninah i khawngaihna, i zahngaihna kan chungah i lantir a, nangmah pawl thei tura i thute in tisawt tawn thei tur te, i fak hla hmanga nangmah chawimawi thei tur te, i rawngbâwl thei tia Lalpa kan nunna chak lo tak min la buatsaih sak avang hian kan lawm em em a ni, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa nang kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, Lalpa, nang chuan englai mai min phatsan ngai lo. I hmangaihna pawh a ngai rengin min hmangaih a. Mihringte hmangaihna chu Lalpa tawp chin a awm thin. Mahse nangma hmangaihna chuan tun thlengin Lalpa i hmaah Tling lo leh fel lo ni mah ila, tlu thin leh fel lo thin ni mah ila, i hmangaihna ngai rengin nangin min la hmangaih a, min la um zui thin a ni tih kan hria a. Min hmangaihna thuk tak avang hian kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa, nangma lamah kan rilru dik tak hi nangma lamah Lalpa rilru dik pu a Lalpa kan nun theihna turin min tichak thar theuh ang che. Zanin ai thu kan ngaihthlak tur hmangin i khawngaihna nangin rawn puang chhuak la, Lalpa i chhiahhlawh hi engmah ka ni lo tih i hria e. Zaninah hian Lalpa khawngaih takin he i chhiahhlawh tlawm tak kal tlang hian i khawngaihna nangin rawn puang chhuak la, kan hnenah sawi duh i neih te Lalpa nangin rawn sawi ang che. I ropuina Lalpa nangin rawn puang chhuak ang che. Ka inbuatsaih thiam loh dan te nangin i hria a, Lalpa nangin min hmu tlang vek a ni. Mahse Lalpa min hmang thei ni tih ka hria. Khawngaih takin ka hmui kawngka te nangin min hawn sak la, sawi tur i neih zawng zawng te keimah kal tlang hian nangin keimah hnenah leh a ngaithlatu zawng zawng hnenah nangin thu rawn sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Zaninah hian kan thupui tur atana ka rawn thlan chhuah chu Pathian laka dikna tih hi ka rawn thlan chhuah a ni. Pathian laka dikna. Tuna Bible changa kan chhiar chhuah tak ang khan a lama rilru dik tak putute chungah chuan a chakzia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni, a ti a ni. Hei dikna hi a pawimawh em em mai a, keimahni kan dik chuan mite lamah pawh hian Pathianin hna a thawk a, a ropuina a puang chhuak thin a ni. Kan dik loh erawh chuan kan inchhungkhurah pawh, kan rawngbawlnaah pawh harsatna tam tak thlentu hmanrua kan ni thei tlat mai a ni. Chuvang chuan Lalpa ah hian ama hmaah hian kan dik hi a va ngai tak em aw ka ti tunlai chu i Pathian leh ka inkar hi ka inzawt ka inzawt ve a, Ka dik em tih hi ka inzawt thin a ni. Lalpa hmaah hian ka lo dik lo em em ve thei tlat mai a, mihring ka la ni vangin. Chuvang chuan Lalpa hmaah hian ka dik em? Lalpa ah hian keimah ah hian Lalpa hi a lawm em tih hi ka inzawhna tam ber a ni a ni. Hei dikna pawimawh zia chu ram hruaina kawngah pawh hian MLA pakhat chu a hming ka sawi lo vang a, campaign campaign pawh ka ngai lo kei chu ka thil tih a inhmu mai ang a ti. A dik chiah mai. A bial chhung ka thlir thin a, a bial chhung mite chuan fak lo pawh hi an awm lo. Aizawl an awm lai nih chuan damlo an awm chuan a rang a rangin an nupain an tlan phei nghal a. A, a ram mi a ram han tih a, an a bial mite tan theih tawp a chhuah a, a rinawm a ni tih kha, a dik a ni tih kha a chiang em em mai inthlanna ah pawh campaign campaign ngai lovin a tling leh mai zel a. A, campaign campaign ka ngai lo kei chu ka thil tia lang mai ang a ti a. A, Pathian pawn mal a sawm a ni, dikna hi a van pawimawh tak em tih kan sawi tumna a nih chu. Hei kan thiannu pakhatin a WhatsApp ah kan inbia a, zu zu zuar pa pakhat hian a nen hian inngaizawng angah hian min puh tlat mai a. Thil dangah hi chuan ka rilru hian a lo mahse inngaizawng a min puh tlat mai hi. Kei chu ka hrethiam thei lo ni Zorin a tia. A engmah tihsual ka nei lo a mahse zu zuar pa nena in ngaizawng a a che che sual thin leh fel lo thin a min ngai tlat hi chu ka hnuk hi a ul a ni hrehawm a ni a ti a ni. Mahse chu chu nizana kan inbiakna a nia. Kei chuan ti hian ka chhang a, I thil tih zia te, i awm dan te, i nun dan te nangmah leh nangmah ka hre chiang tui nia. A kan lo ti sual palh pawh ni thei e. Lal Isua zirtir te pawh kha Isua hma ah nge khan an tlu sual a, an ti sual ve nawk nawk a, mahse an tho leh nghal mai zel kha a nia. Lal Isua rawng khan an bawl chhunzawm leh zel kha a nia. Nang pawh lo dik loh emaw lo tih fel loh pawh i lo nei palh pawh ni thei a, chungah chuan Lal Isua zirtir te ang khan tho leh mai la, tichuan Lalpan a lo ngaidam leh mai dawn che lawm. Amaherawh chu i dik reng si a, kha zu zuar pa nen khan in inngaizawng lo chiang a ni tih kha nangmah khan i chiang bawk a. Tin, Pathian pawn i lam a rawn thlir anga i tih a nih loh chuanin i dik a ni tih kha a hre chiang em em bawk a. Chuvangin eng nge mawn le i lo lung ngaih a, i rilru a, i rilru ngaihtuahna te kha kha ti i sawr i sawr a, i kal kual i kal kual tir mai le. Ah, Pathian lamah i dik chuan a tawk mai alawm. Pathian leh in inkar ka kar ka chhut la, mi tena an sawina, mi tena an lo hekna che, an lo puhna che, an lo relna che kha chu hetah kalsan la, Pathian leh nangmah inkar kha i dik em tih kha inchhut rawh ka ti a ni. Tichuan, heng sual ti tur hian ka inphal lo a tih pawh ka ti bawk hek lo, a rawn ti zel a. Chutiang a ni te chuanin Pathian hma thiam lohna i nei hleinem, engati nge rilru tina a i awm a, i tension a ti khan rilru hah deuh a i awm a, i thlarau nun thleng pawh a i intih down phah le a dik hleinem khatiang kha. Pathian mi i nih chuan, Pathian ringtu, a lama rilru dik tak pu mi i nih chuan, Pathianin a hmu tlang che a, nang pawn Pathianin a hmu che tih i hre chiang a. Chuvang chuan tunah hian khang i rilru hahna hmang khan i tension hmang khan Setana pawn a rawn bei cheng a, tah chuanin i thlarau nun pawh a tla chhe ve thei a ni. Chuvang chuan i dikna kha vawinia hian Pathiana i dikna kha a pawimawh hmasa ber. Mihring ina min rawn sawi na chu tih kha tih min tihna te hi chu hei chu menah thlak tur Pathian leh i inkar a i dikna hi a tawk reng ka ti a ni. Amen a rawn ti a. Vawinia hian Pathian lama kan rilru put dan te a kan tihsual ni miah lova min rawn puh changa kan rilru han nat vawng vawng te leh Pathian lam pawh hawi lei thei lova kan awm chang te pawh hi ringtu inti, rawngbawltu intia te pawh hian awm theih a ni a. Mahse zaninah hian hei hi hria ila Pathian neitu, Pathian rawngbawltu, Lalpa ringtu tak tak ka ni tia Pathian tana mi nun hlantu a nih tawh chuan mitena an sawiselna leh An elrelna vel mai maiah khan Lalpa lamah a dik chuan a buai ve tawh ngai lo tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan hei ka ti thin a, ah rawngbawlin kan awm a ti hian keini pawh a trap chungin cross kawng ka zawh zel ang kan han tia trap chungin Lalpa thih huam chan huam in i rawng ka bawl ang nghet takin nangmah ka chel ang che kan han tia mahse kan rawngbâwl pui pui te ngei mai kan ringtu pui te ngei mai na min han sawi sak sak kan han hriat leh hi chuan nat te hi a na ve duh nia mihring kan la ni ve tho a. Hei rawngbawlna ah pawh hian ka ti vai ho an mission ah pawh hian a ni ve tho a. Ring lo tena min tih duh dah min vuak bawrh bawrh hi chu a min han a do dal ve a min han ti rap rap chang a awm tawh hi chuan ringtu rawngbawltu te chu kan in pum khat thap mai a ni. Kan in ngaihtuah a kan in tawngtai pui mawlh mawlh mai a ni. Mahse, thil pakhat leh chu rawngbawltu leh rawngbawltute Pathianin a hna thawh lai mek leh a ram a zoh mek laia Setanan a ram a zoh theihna turin rawngbawltu leh rawngbawltute inkarah khan hem a rawn thlak thin a. Setana chu. Bible ah kan hmu a, Sakei bak nei rum thin angin a ei zur a ei tur zawngin a phi ruai thin a ti a ni. Ramhnuaiah va kal ta ngawt ila, sakei hmu thut ta mai ila. Pi Seni hian sakei bak nei han hmu thut mai seng chuanin bak lengin a tlan anga thingkungah tlan luanna tur a zawng a maw, bihrukna tur a zawng ang. Chutiang bawkin kei pawh ka ni pawh bawla pawh e tlan chak lo deuh kan hriat hi tlan chak viau mai thei ni maw. Sakei bak nei kha va hmu ta thut nei la chuan a rap thlak tur zia chu min rawn ban min rawn kan lama rawn hawi anga a tha chak dawn sia tlan chak dawn sia min rawn man anga min ei nghal anga min ei hlum nghal mai dawn a ni. Chutiang chiah chuan Diabola hi, Setana hi a fing si a, a phakar si a, hei mihringah pawh hian phakar deuh hi chu an bul awm hi hahthlak. Inngaitlawm deuh, Pathian ṭih deuh bul awm hi awm a nuam. Phakar deuh bul awm chu a hahthlak. Chuvang hian phakar loh tur, ringtu kan hi phakar loh tur a nih chu. Sakei chuan a ei tur zawngin a phi ruai a hei discovery velah te hei eng enge ni saza te sakhi te ramhnuaiah an an tlan a sakin a va hmuh a leh an seh mai hi chu ka lo khawngaih thin en te hi hahthlak ka ti thin maw Sakeiin a ei tur a hmuh chuan a ei chat mai ni, rapthlak takin a sawi sa thin. Chutiang chiah chuan vawiinniah hian Setana, Diabola hian kan chak lohna, kan fel lohna, kan chak lohna kaltlang hian Setana hian min rawn bei zak zak mai a. A hun lah chu a tlem tawh ropui si a, tlem te hi hun a nei tawh a. Chutah chuan keini rawngbawltute hi inti teh ang. Chuanin chu rawngbawltute ah hian kan thlur bik deuh hlek teh. Rawngbawltuten Pathian ram zauna turin rawng kan bawl map map a theih tawp kan chhuah a, kan inpekna pawh a thuk vek e. A han chhut han chhut ila mi inpe tak vek khi rawngbawltute hi an lo ni tlangpui. Mahse chutah chuan Setana hian ama ram a zoh theihna tur leh nang leh kei hi hrem hmunah kan kal leh theihna tura boralna thlan thima kan kal leh theihna tur te, a ruala kan kal leh vek theihna tur ten a ram zohna turin nasa takin tunah hian rawngbawltute thinlungah hian khawiah pawh ni rawh se, India ah pawh, India ram pawnah pawh, Mizoram ah pawh Setana hian nasa takin a ei tur zawngin a phir ruai a, a hun hi a tlem tawh rapthlak ropui si a. Chutah chuan nang leh kei zanin a rawn inkhawm te ngei leh Zorama rawngbawltute, ringtute, Zoram pawna Zo hnahthlak rawngbawltute, a rawngbawltu Mizo kher loh pawh vai pawh an ni, sap pawh pawh an ni. Kan inkarah hian Setana hian nasa takin min tihchhiat tumin min bei tlauh tlauh mai a, a taima ropui si a. Tah chuan kan chak lohna hmangin thiam deuh mai hian min rawn bei thin a ni. Kei chu zu ka in ngai lo a, i zu hmangin min rawn bei kher lo. Mahse, rawngbawltu ka ni kan zai vang vang a Lalpa ropui nan in se Krista suaiin min rawn bual a, Pathian Thlarau Thianghlim powder-in min rawn a enge hnawih a ti mai ang. Kan min alo ngaithla min lo ti min lo ti mai chu. Pathian ina min hman vang lai chuanin Pathianin min hmang a ti khan a ropuina rawn pawng chhuak a, nula hmang bawk khan min rawn bei leh thin. Setana a thiam teh mai nia. Kan awm hmun theuhah hian engtiangin nge Setana hian min beih le tih hi vawiinniah hian inman hi a ngai tak zet zet. A ei tur zawngin a phi ruai a, min tihchhiat tumin a phi ruai a, min bei mek a, tam tak chu boralna thlan phimah an tlan mek a ni. Amah hlata awmtute chu an boral dawn si a tiin Bible-in a sawi a. Chuvang chuan Lalpa neitu rawngbawltu intite, mi tam tak Pathianin a mi hman em em te, vawinia hian Lalpa hlata han awm leh ta te hi an tam khawp mai. Mi pakhat Pathianin a mi hman deuh mai. Ka awh vawng vawng thin pakhat chu a hnu fe a camping in an khua kan han kal leh a, zu lo rui a camping a rawn lut leh a. Khati khawpa Pathian in a mi hman ka van ui tak e aw ka tia a ngai awh leh tur chuanin mi chapo te chu Lalpan a hnuk hniam thin amah ka va demna lam ni lovin mi chapo te chu Lalpa hian a hnuk hniam thin. Lalpa ah kan dik loh chuan Pathianin min hnuk hniam thin tih hi vawiinah hian kan man kan in man hi a tul tak zet zet a ni. Ka tarmit hi kan dah daih teh ang. A ka zut ka zut mai a, a hahthlak tlat. Zaninah hian Lalpa lama kan dikna hi a pawimawh a, Setana hian he kan dikna min eichhiat tum hian nasa takin min bei tlauh tlauh a. Sakeiin a ei tur zawnga a phi ruai a a tih ang khan, a ei tur a hmawng a zawnga a ei hmak hmak ang khan. Zaninah hian Setana pawh hian min rawn bei a, min ei a tum a, rawngbawltu tam tak te a ei chhe mek a ni. Chuvang chuan Pathian lama ka dikna hi a pawimawh tak zet zet a. Rawngbawltu inti ka nih chuan Setana min beihna zawng zawng te hi vawiinniah hian kan tawrh zawh tawk tur aia nasa hian kan tawrh zawh loh tur hian Setana Pathian hian kan chungah hian thlemna a dah lo a ni. Tlanchhuah leh nghalna a siam zel a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathian lamah kan dik tlat chuan Pathian leh kan inkar hi a dik tlat chuan engmah keimah hian inthiam lohna tur a awm lova, keimah hian harsatna tam tak ten min rawn bei thin mahse Khang harsatna hrang hrang khan min rawn bei mah se, kha dikna avang khan Setana hi kan lo hneh zel thei a ni a. Chuvang chuan chu kan thiannu pawh chu ka ti a, Lalpa i dikna kha tawk reng alawm ka ti a ni. Chuvang chuan vawinia hian keini rawngbawltute hi Setana hian nasa takin min bei a, min tih boral tum hian min bei mek bawk a, vawinia hian Lalpa ah hian ka dik em tih hi inchhut ila. Lalpa rawngbawltu ka ni inti reng si a, Lalpa duh loh zawng a ru ka ti ti thin nunah hian Pathian a lawm ngai lo. Chuvang chuan vawinia hian Pathian ina a lawm zawng chu Bible in entin nge tih? Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng An tlachham lovang. Lalpa mit chuan mi felte lam chu a en thin a, a beng chuan an au hre tu an au an au rawl hre turin a ngaithla reng thin, a ti a ni. Vawinia hian Lalpa lama mi dikte ah hian Lalpa mit chu a fu a, Lalpa mit hi a leng ruai ruai thin a ni. Mahse Lalpa lama kan dik loh erawh chuan kan nun pawh a hlim thei lo. Kan rawngbawlna inkarah pawh khawiah pawh rawngbawlin kan awm thei e, khawi hmunah pawh kan awm thei. Lalpa ah ka dik chuan, Lalpa ah ka him chuan kan nunah pawh hian hlimna te, lawmna te, thlamuanna te a lo awm thin. Mahse Lalpa nena kan inkarah dik lohna a lo awm tawh chinah chuan Sual rawng hi kan lo bawl leh nge nge thin. Chhungril hmuh theih si loh. Mihring leh mihring ah chuan kan inhmu thei lo. Mahse Pathian chuan kan rilru, kan ngaihtuahna, kan thinlung engkim hi a hmu tlang vek si a. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa lama kan dikna hi a pawimawh tak zet zet a. Lalpa hian ka dik em? Pathian thu ka awi em? Pathian lamah hian ka tang tlat em? Heti khawpa sawiselna, elrelna, harsatna karah pawh leng mah ila, Lalpa ah hian ka dik em? Lalpa ah ka dik chuan keimah hian thlamuanna a lo awm thin a ni. Tunah pawh hei biakin kan sa a, Nepal-a ka awm lai khan Pathian ropui nan kan han sawi lawk duh chu Biakinn pahnih ka kutah an dah a, i biakinn sakna. Tichuan biakinn kan an sa a, kei tih tawh chuan ti vak chi hi ka lo ni ve a ti mai ang. A ka theih tawp chhuah lo ti ve chi hi ka lo ni Lalpa ropui nan ni se. A biakin kan sakna pawh chuan sum leh pai tam tak a kutah a awm a. Cheng khat pawh cheng khat laka cheng khat hmanga Lalpa laka ka dik loh na tur hi hlauhna hian ka khat ve tlat a nih chu. Tichuan Pathian khawngaihna zarah biakin pahnih chu Keimah kal tlangin titiang Lalpa ropui nan ni se. A sum leh pai chalaitu leh a titu zawng zawng engkim ka kut vek a nih avang khan biakin pahnih kan pum a. A rawn hawngtu, a rawn sponsor tu te pawn lo kal a, inkhawmna te kan nei a, Pathian hian a lawmthu kan sawi a, kan lawm ve em em. A chang chuanin pawisa te hi kan inchhut a, Zan khua te hian ka inchhut a nih chu mawle. A chang leh pawisa ka inchhut na ah ka inchhut kim lo va, ka lawmman atangin lawmman tlem tawh nak nen pawisa te kan dah khat leh a tikhan a hnuah kan inchhut leh a, a lo chuang leh a, ka pawisa tur ang te hian a rawn kir leh deuh reuh bawk si ka ti reng reng khan Lalpa hian ka dik lo ang tih hi ka hlau ngawih ngawih a ti mai ang. Cheng khat pawh ni se i pawi a pawi dawn a ni. Lalpa min hmuah chuan a lian leh te chu ek saman maw in ang khat eki same a ni tawp. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa laka kan dikna a pawimawh ka tih ka rawn sawi tumna a ni a. Tunah pawh hei biakin ka sa leh a, ka kutah pawisa an dah leh vek kha. A zia fel lo fel lo hei hawt chi ka lo ni bawk nen a pu lianpui ka siam a ka tih nghal zet zet lo chuanin ka theihnghilh palh vek chuan ka chawi leh mai dawn a khatiang te kha a ni dawn a chuvang chuan ka theih tawp a rinawmin Lalpa khawngaihna zarah tawngtaina in biakin te kan han pum ve tep tawh a chung chiah khuh ngai tawh ang a ni a min tawngtai puina zarah Tichuan, cheng khat pawh hi ka ei ru tur a ni lo, cheng khat pawh hi ka ngaizam tur a ni lo ka ti ve a ni. Pathian khawngaihna zarah tunah hian kan hotute pawn ka sum leh pai enkawl dan te pawh min rawn en sak a, en sak ti mai la min en sak turin min rawn ti lo mahse keiman ka va saw a, a tha khawp mai min rawn ti ve te chu ka lawm ve lutuk a. Lalpa a kan dikna hi Cheng khatah pawh hian dik khi lo ngai khawp mai. Hei sawma pakhat te hi ka ti thin. A kan sawi kual nuai a kei thu sawi thiam lo ka nia. Min lo hre thiam anga. Sawma pakhat te pawh hi cheng sawm kan dawn chuan cheng khat hi Lalpa pawisa nia. A malsawmna kan dawn atanga cheng sawm atanga cheng khat kha Lalpa pawisa kan dah hran ngei ngei kha ngai a. Cheng khat leh nuai khat kha Lalpa min hmuh chuan a inang reng mai bawk si a. Tichuan cheng sawm a nih chuan cheng khat kha kan han dah hrang ve tikhan rinawm hi a lo ngai. Sawma pakhata ka rinawm chuan a aia nasa double in Lalpa hian mal hi mi sawm zat zat ni hian kei chu ka feel ve tlat a nih chu. Sawma pakhat te chang chuan kan lo theihnghilh dawn chang te hi awm thin. Tichuan kan theihnghilh hma hian ri nghal zat zat hi a lo tha mang e aw ka ti a. Sawma pakhata mi a rinawm chuan Lalpa sum sawma a pakhata kha Lalpan a phut a nia. Sawma sawm kan lo ei leh zel chuan Lalpa lung hi a awi dawn si lo va. Chuvangin sawma pakhat kha Lalpa tan kan dah hrang ve thin a ni a. Chutiang bawkin nangni pawh in nih ka ring a ni. Dikna hi malsawmna dawnna a ni a. A ai let tam takin mal min lo sawm thin a ni. Dik lo taka sum hai luttute chuan an tawrh let leh hi a tam ve tho a nih chu. Chuvang chuan cheng khatah pawh hian Lalpa hmaah hian rinawm ila, kan rawngbawlna chhungah pawh hian Setana min beih tlauh tlauh lai pawh hian lo hreawm deuhin lo rilru nat tak pawn lo awm mah ila, vawinia hian Pathian hmaah hian rinawm takin, nghet takin i ding ila, a lamah hian rilru dik tak khi pu ila, amah hian thianghlim takin i innghat ang u, i awm ang u tih hi zaninah hian nang leh kei a lo ngaithlatu zawng zawng, he sermon lo ngaithlatu zawng zawng te ah hian ka chah duh, ka inchah duh a ni. Vawinia hian Pathian lamah ka dik em? Harsat mang anna te a lo thlenin ka lo lungphang ruai thin em? Ka lo vak ruai thin em? Zaninah hian in ngaihtuah ila, Lalpa lamah hian ka rilru ka ngaihtuahna te hi a dik chuan hetah hian confidence hi nghah tlat tur a ni tih hi ka insawm duh a ni. Lalpa ah hian i dik chuan maw? Mi ten sawisel che in rel rel thin che mahse buai reng reng suh. Lalpa i lamah a tang, Lalpan a hmangaih che, Lalpan a chawi sang zel ang che. Anmahni do let lovin tawngtai pui hmiah mai rawh. Hmangaih tum hmiah mai rawh. Rem tum hmiah mai rawh. An chak lohna laiah chawi kang tumin, anmahni hmangaih tumin bei fat fat rawh. Lalpan mal a sawm ang che. Chuvang chuan Vainia hian Lalpa kan dikna hi kan confidence na tur a ni a. Lalpa ah i dik lo a, i lo chak lo a nih chuan nangmah pawh kha i chauin enge nangmah khan harsatna tam tak te pawn a rawn vur nasa thei che a ni. Zaninah hian Lalpa hian i dik em? Lalpa hian ka dik em tih hi i inchhut ang u. Chuvang chuan a lama rilru dik tak putute chungah chuan a chak zia te, a thil tih theih zia te khawvel zawng zawngah hian Lalpa mit chu chung ama laka mirinawmte chungah chuan a leng ruai ruai thin a ti a ni. Zaninah hian Lalpa lakah i dik chuan maw? Lalpa hian i lamah a mit a len anga, chutah chuan i tana tha ber tur hi a hria a, a chawi sang chenga a hmangaih zual zel ang che. Pathianin hmangaih bik a nei lo kan tih te hi Lalpa bel tlat tute hi chu Lalpa hian A lo hmangaih bik a ni tih hi a chiang hle in ka hria a. Lalpa lama tang tlattu, Lalpa hmangaih tlattu, Lalpa rawngbâwl tlattu, rinawm taka a thupek zawm tlattu, ama thlarau hruai ang zela kal chat chattu te ah hian Lalpa hian a khawngaihna hi a ti lang nasa zual em em a, a ropuina a puang chhuak thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa lakah hian ka dik em? tih hi in in chhut ila. Dawta min puh chang te, a kan rilru nat em em chang te, min sawi chhiat chang te, kan rilru hah tension nasat deuh deuh chang te pawh vawi tam tak a awm ang. Mahse vawinia hian Mathaia bunga chang sawm pakhatah chuan, Miin keimah vanga an hau cheu a, an ti duh dah cheu a, dawt sual tin reng an hek hunah cheu in eng a la thawl ang, a ti a ni. Min min an sawi sel dek dek a, rilru tihnat nghal vut mai ang chi te, khuk nghal hluai mai ang chi ang kha chu a ringtu nun zia dik tak chu a ni lo deuh a ni. Chuvang chuan Vainia hian mite pawn min lo sawi sel ve ang chu. Lal Isua Krista nun kha chhut ila, mi zirtu ni rawh u, a ti. Jerusalem-ah lal langin Hosana tiin an lo chawimawi a, kha chiah kha khawvelah chawimawina a dawn awm chhun a nia. Lal Isua'n mi zirtu ni rawh u a tih hi vawinia hian i hria ang u. Isua chu hetah a pian tir atangin Bethlehem bawngin tlawmah lo piangin chhiahhlawh angin a rawn inchan a, a tawpah Kalvari tlangah sawisel elrel, sawichhiat, thisen chhuah, ben, chil chhak chung zawng zawng tuar chhuak chuan a thiam thu sawi lovin a pa Thu ang zelin keima thu ni lovin i thuang zelin ni rawh se, a ti a. A lo tuar chhuak ta. Chutah chuan nang leh kei hi Lal Isua'n min lo chhan dam a, chatuana nunna kawng kan lo chang ve thei ta hi a ropui a ni. Chuvang chuan Isua Krista hian mi zirtu ni rawh u a tih ang hian Isua Krista hian i zir ang u. Isua ang chiahin nang pawh, kei pawh, khawvelah nang leh kei kan la awm a, a rawn kan bawl a chak lo tak chungin min nasa takin min bei thin. Setanan a hnathawh kal tlangin nasa takin min rawn ti buai thin. Mahse, Lal Isua ang hian Lalpa i thuang zelin ni rawh se. Keima thu ni lovin a chang chuan han tih let ve chak chang te pawh kan nei alawm. Mahse, keima thu ni lovin Lalpa i thuang zelin ni rawh se tiin vawinia hian Lalpa lamah hian i dik ila, Lalpa lamah hian i tang tlat ila. Chu chung mite chungah chuan Pathian mit hi a leng ruai ruai thin a ni. Setana thlemna leh harsatna a rawn siam hrang hrang kaltlang hian amah ring tak tak tute chu an buai ve ngai lo. Vainia hian Pathian ringtu tak tak tu nunah chuan thlamuanna te, hlimna te, lawmna te a lo awm zawk thin a ni. Chuvang chuan keimah avanga an hau cheu a, Dawt sual tin renga an hek hunah chu chuan in eng a la thawl ang a ti a ni. Chuvang chuan miten an sawisel chang che khan i eng a thawl em? Nge anmahni bei let ve chakna thinlung i nei zawk? Vawiin hian Pathian lamah dik tak rilru pu in he rilru Krista rilru pu hian vawiin hian Lalpa rawng hi i bawl ang u. Kan thianpa pakhat chuan ti hian a sawi a, kan rawngbawlpui kum tam tak a kal tawh. Missionary a training lai hian vai pakhat hi room ah hian a rawn lut thin a. Zan mut tawh hunah hian a bengchheng thei lutuk a, ka thin hi rim lutuk a, ngawi rawh lo kal leh hun chu ka hnek dawn a ni hi a ti ziah. Chuan A lo kal leh ta, bengchheng a rawn siam leh a, la insum thei hram hram. Missionary ka nia, Pathian rawngbawltu ka ni kut lo thlak hi mawi si lo, a dik si lo, a ti ve fan fan a ni. A mihring khan a bei a lo tum ve nasa a ni. Mahse tawpah chuan rawn kal leh a kha vaipa kha bengchheng tawkin zan mut tawh hunah bengchheng a rawn siam leh. A tawpah a lo in prepare na zawng zawng chu A khabe hnuaiah hian ti hian ka dawm chho vang a, ka hnek thi zuai ang mawle hi a ti a. Tah chuan chu pa chu a rawn kal leh leh. Ama mihring in ruahmanna ang ngei chuan a thinrim ang ngei mai chuan a hnuai atangin an dawm mai chu a thi zuai mai a. A va hnek pa lah kha pa pa chak lo ve tak mai kha a ni ve a. Han hnek em em chi pawh kha ni lo a mahse thinrim tawp khawk ah khan a rawn an hnek ta kha a ni a, thi zuai mai a, a kan lo thinrim chang te tih chak chang te kha chu awm ve lo te lo mihring kan la ni tlat alawm. Isua zirtir te pawn tlu ve nuaih nuaih tho alawm a la dik. Amaherawhchu Sual tih puitlina kha kan Pathianina a huat ber kha a ni si a, chu chuan ti hlawhtling ta hlauh mai a, chu kan thianpa chuan a rilrui a hah lutuk. Rawngbawltu, Lalpa neitu ten Lalpa duh lo zawnga kan han tih chiah, suala kan han hawisan chiah hian rilrui a na vawng vawng thin. Chuvang chuan kha vaipa thisen chhuak meuh mai a hnek mai kha chu aw va pawi tak em. Baya khawngaih takin min ngaidam rawh, Isua hmingin min ngaidam rawh, ka ti sual palh a ni, min ngaidam rawh a ti, ngaihdam a dil. Sual a awm a, mahse kha suala kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna hmanga hneh zel tura turin a ralthuam famkim chu la hneh zel turin nang leh kei hi min duh a ni. Chutiang ti mi Pathian lama tang tlat mi mi dik te lamah hian Lalpa mit hi a leng ruai ruai thin a ni. Chuvang chuan Lalpa ah hian ka dik em? Lalpa ah hian ka rilru hi a dik em? Ka thinlungin a decision thutlukna a siam thin ah te hian ka dik em? Lalpa ah hian ka dik em? tih hi vawinia hian in in man chiang ang u. I inchhut ang u. Mahni theuh kei a sawitu ngei tan hian a pawimawh em em mai a. Hei hi kei pawhin a harsa ka ti em em a ni. Mahse vawiin hian ka tih tur a ni si a ni. Ka tih lo chang chuan ka rilru a na fo thin. Ka buai fo thin. Mahse Pathian lama ka dik a, Pathian ka hmangaih a, a thupek ka zawm a, a thu ka awih tlat chuan keimah hian lawmna in ka lo khat a, ka thla a muang a, ka chhungkua pawh Lalpan mal min sawm thin a ni. Tum khat lai kha a ka rilru ha vel tur kha mi chanchin kha kan sawi ve a, kan ti ve alawm mawle. A hnuah chuan kan fridge te kha chhia chuan ka bike te kha nung thei ta reng reng mang lo mai a, a eng eng emaw ni kha a chhia chhe mai eng a ti nge tiang hiu ka tia. Lalpa hi a thik thu lo chhe hle mai ka tia, Pathian hnenah ngaihdam ka dil a. A kha ke van lal lawmi rawn zai kha i tum khat chu hmanzan ka kawmna ah kan sawi dun a. Keifanga Kem ke enge ni center tanpui nan Rebecca Saimawii te, RL Biaksanga te, Ngur Liantluangi, Seni te, Felina Lal Felina Remruati te ho te a zaimi kha kan in tuk chho va, anmahni tanpui nan khiti lai Keifang Hall ah khian concert kan nei ta alawm gospel concert. Chuan kan hlawhtling khawp mai, kan lawm khawp mai a chuan kan han haw leh dawn a, Seling leh Seling leh Tuirial inkar tik hmunah khan kan kan ding a ni. Kan tam khawp mai motor in kan inzui diah diah a. Chuan chutah chuanin ih love song pakhat hi kan tuipui khawp mai a, kan han ngaithla kan han chawl kha. Kan ngaithla tui lutuk kha kan lam vel a ni chu maw. Love song ngaithla chung khan kan lam a, kan disco vel a ni tik hnuai velah khan maw seling thla thla velah khian chuan a hnuah khan kan thianpa bike ke hnung kha chhe ta hlauh mai. Chuan le a puncture a siamna tur awm lo, zing dar hnih vel khan tawh a siamna tur a vang khawp mai a. Engtin nge mawni kan tih dawn leh kan te kan ngaihtuah. Chuan kan thianpa Kennedy hming ropuia ka thingsul thliah khua ni Aizawla a lo chhuk thlak ve avang khan rawn chhuk thlak ve tum avang khan kan bulah a awm a. Kan inai chho mai ang aw chuan khit atangin tih dang kan ngaihtuah dawn nia tia. Tichuan thingsul thliah lam pan chuan kan tlan chho ta. Chuan seling vel kan thlen chuan kan han zawng a motor ke siamna kha Ngur lian tluangi seni a zaithiam hi kan hre theuh ang a, Olive le theipui rah lo mahse tih satu kha kha nu kha Pathianin a hmang em em a, chu nu chuan ti hian a ti ta, Ngawi teh u, rawngbawlna pawh kan la zo lo va, tik hnuaiah love song kan tuipui a kan lampui chiam kha Lalpa rilru na anih hi kan tia, kan nuih a za bawk sia, Lalpa rilru natna kha E hote a lo ni thei nih hi a kan tia tah chuan kan siam that a Pathian zarah hotel ah chuan kan tawngtai a ngaihdam Pathian hnenah kan dil a ni. Kan sawina chhan ah chu vawiin ah hian keini rawngbawltu te ah hian Lalpa hi a serious em em a, min en thla reng a, min en reng a, Lalpa rilru tih natna te hi kan lo ngah thin, kei pawn ka lo ngah thin. Vawiin en ho te anga kan ngaih te hi Lalpa mit no te khei ang kan ni tih hi inhria ang u. Mit no te hi han khei sak chin ila, kan kut a hling lut hriau a kan han khei pawh a na ni tiraw. Civil Hospital ah tum khat chu A, ka ke zung pui hi a bawk a, a na khawp mai a, zei a lo ngai e ta a, tichuan doctor khan kan zei ang che aw a ti aw le ka ti a, ka hikna a ngai ngem, a ngai lo ang tiraw a ti a, ngai lo ang ka ti a, e min han zai mai chu a na mai mai khawp a, na tak a ni, ka mittui hi tla zawi zawi ka inseh ruh bawk a, ka hikna ngai lo ang ka tih kha chu ka inchhir khawp mai min zei chho zel bawk a tikhan a zai rawng bawl thin kha i ni tiraw chu ti kha ti min an ti a tikhan min ti lungawi dan khan chuan min zei char char bawk a na tak a ni. Pathian mit note khei kan nih kha chuan Pathian tan khan a va na dawn em? Chuvang chuan tawngkam hnih khat lek pawh hian Lalpa mit note hi kan khei thei a. Chuvang chuan thil te reuh te kan ngaih te pawh hi Pathian tan nat tak a ni thei a. Chuvang chuan Lalpa ah hian ka dik em? Lalpa ah hian ka fel em? Kan inkar hi a dik em tih hi vawiin ni hian i inchhut ila. Lalpa lama dik tak rilru pumi chu Lalpa hi an chungah a mit a fuh a, leng ruai ruai thin a, malsawmna a pe a, a vur thin a, damna a pe a, an nun a ti sei a, an ti hmel tha a ti hmel tha thin a, a chawi mawi thin a, a chawi sang thin. Mahse Lalpa lama rilru dik lo tak pumi te erawh chu an put chhunzawm zel chuan eng anga rawngbawltu ropui tak pawh ni se Lalpan a hnuk hniam mai. Chuvang chuan vawiin ni hian Lalpa lamah hian ka dik em? A mi tena min rawn sawi chhiatna avanga mahni kan lo buai chiam mai te hi kan la dik lo, kan la dik tawk lo deuh te a ni em tih te pawh inchhut ila. Lalpa lamah kan dik chuan kan confidence tlat, confi hi keimahni an awm a ni. Chuvang chuan Lalpa lama kan dik lo erawh chuan keimahni pawh hi kan confi thei lo. Chuvang chuan Lalpa hian ka dik em? Pathian lakah hian ka dik em? Kan inkar hi inchhut reng thin hi a ngai. Second tin darkar tin hian kan tawngkam chhuakah te kan nun danah te kan awm dan. A kan ngaihtuahna te, a kan thutlukna siam danah te, heng zawng zawngah hian Lalpa ah hian ka dik em tih hi vawiinne hian a pawimawh ber a ni. Chu chu Pathian laka kan thiam channa tur leh a malsawmna kan dawnna tur leh kan dam reina tur pawh a ni a, a malsawmna kan dawn tamna tur pawh a ni a, kan mamawh tinreng mai a lo kalna tur chahbi pawh chu a lo ni bawk a ni chu. Lalpa hian ka dik em? I dik em tih hi nang leh kei hi vawiinniah hian inzawt ila a tha in ka hria a. Mi in thufing te bung 21 chang hniah chuan mitin an awm dan hi mahni mitah chuan dik dik tih a ni a, a ti a ni. Mahni hi chu dik hi kan inti ni tiraw? Mi ten kan thiam lo na an sawi zeuh zeuh, uhum tih nghal mai hi awl a nia. A tunlai phei chu a thiam lo na inhriat tir tiang chi te hi Chutiang khatiang chuan a nia han intih ngawt chi pawh a ni tawh lo a, lo dawng siam sawng thiam lo deuh an nih chuanin i ngei nih bik kha a ni mai dawn a. Chuvang chuanin mahni hi kan intih deuh ṭham a, kei pawhin mahni ka intih chang hi a tam a ni, kei ka ni intihna hi hei hi chapona atanga rawn chhuak a ni a. Chuvang chuan thufingte bung hnih chang hnihnaah chuan Mitin an awm dan hi mahni mitah chuan dik tha kan inti vek a ni, a ti a ni. Tichuan, hetah thlangah chuan nimahsela Lalpan thinlung a buk thin, a ti. Vawiinne hian Lalpan nang leh keia thinlung hi a buk a, a en reng thin. I thutlukna siam dan, i awm dan zawng zawng, i set zia te kha Lalpa hian a en reng. I thinlung kha Lalpana a duh ber a ni. Kha i thinlung, ka thinlung hmang hian Lalpa hi i chawi mawi la, i thu ang zelin ni rawh se, keima thu ni lovin tih Isuan a tih ang khan lo harsa mah se ngaihdam leh mai thin tur a ni. Ngaihdam harsa mah se ngaihdam mai tur a ni. Hei hi Pathian thu a ni. Ka rilru lo na deuh a nih pawn e tia Lalpa ah dikna kha hum tlatin Lalpa lam hawiin ngaihdamna thinlung nen remna nen khan kan tih chhunzawm nghal kha Pathian thu kha kan awih nghal zel a taka kan rahpui nghal zel kha a lo pawimawh tak zet zet a ni. Hei Mizo chu tawngtai te kan peih a, biakin kal te kan peih a, A, inpawl khawm te kan peih a, kan hlim a, kan lawm a, a, a ropui thin. Mizo hi chu Pathian pawn a hmangaih a, Pathian pawh hian a, min dah special a, a ropuina pawh hi kan hmu nasa, Mizoramah pawh hian Pathian hnathawh hi kan hmu nasa. Hetiang taka Pathianin a hman ram hi kan tam lo a ni. Mizoram hi Pathianin a hmang, zanin a lo kal khawm te pawh hi Pathianin a mi hman te thah kan ni. Amaherawh chu hei hi hre reng ang u. Pathian rawngbawltu inti si, Pathian rawngbawltu inti, Pathian biakbuk thianghlima kala zinga tawngtaia kal thin, tawng hriat loh nen, a zai rawngbawlna nen, thu leh hla nen a rawngbâwl thin kan ni. Mahse hetah hian maw Setana hian keimahniah hian kan chak lohna min rawn bei vek thin a, chutah chuan Setana min beihna hi vawiinniah hian kan man chat chat a ngai. Chumia chu kan man a, Setana hi kan tihtlawm chuan Pathian a ropui zel ang. Mahse, rawngbawltu heti taka rawngbawltu inti vek si hian engati nge Pathian thu hi a rah hun tur lai taka rah chhuahpui lo leh thina kan awm lai tak hi kan inzawh hi a ngai a ni. Rawngbawltu ka ni, missionary ka ni ka inti. Mahse, he ti laiah rilru natna deuh mai ka nei a. Ka ngaihdam theih tlat si loh chu mawle. Kha tak kha lawm Pathianin a huat ber. Chuvang chuan Vawinia hian ka huat ber pawh va ngai va ngaihdam theih mai na lai Pathian thua kan awm zel na lai hi kan thlarau mi na a ni a, thlarau mi kan tehna tur pawh a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi awi ila, Pathian thu ang hian awm zel ila kan tantu pawh khan a rawn chhiar a ni. Pathian ṭih tlat tute nun chu a eng a thawl a, Pathianin a chawimawi ṭhin. Chuvang chuan zaninah hian harsatna manganna kan tawh chang te, thlemna kan tawh chang te hengah hian Pathian thu awih hian vawinia hian Pathian thuah hian i lo awm chat chat ang u. Lal Isua khan harsa a ti ve thin. Lungah chhang hi chantir rawh, ei rawh Pathian fapa i nih kha. Ni 40 leh zan 40 chaw a nghei tawh. A ril a ṭam em em. Mahse Satan kal bo rawh. A pa thuang zelin a kal. Hun harsa ber karah chil an chhak a, an hnek sawk sawk pawn a ngawi reng ka pa i thuang zelin ni rawh se a la ti char char. A thlan thisen chhuak khawpin a rawn far, mahse chuti chung chung pawh chuan ka pa i thuang zelin ni rawh se a la ti. Kalvari tlang an hruai a kraws ah thi a tho leh nang leh keiin chatuana nunna kan lo neih phah ta Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Isua Krista hian i zir ila, Isua Krista a pa thuang zela a awm ang hian Mi sawisel ka chak lai tak rel ka chak lai takah hian Pathian thuah hian i thu chat, i awm chat chat, i ding chat chat, i nunpui chat chat ila. Chutah chuan Pathianin nang leh kei hi mal min lo sawm zel dawn mai hi a lo ni a. Kan nun te pawh Lalpan a pawt sei dawn alawm. Covid 19 pawh kai mai la Lalpan kan nun a ti sei dawn alawm amah kan ṭih chuan Lalpa ṭihna in mi in enge Lalpa ṭihna chu damreina te a ti dam ni a ti sei ṭhin. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa lamah hian ka dik em? A lama rilru dik tak putute chungah a chak zia te vawiin hian khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai ṭhin tih te mitin vawiin hian kan inngaihtuah tur chu ama lamah kan dik tlat chuan kan thinlung a buk thin a, vawiin hian kan lama Lalpa, Lalpa in i dik a ni a tih chuan confidence taka awm mai tur kan lo ni tih te. Tin, vawiin hian min dawt sual tin reng a min puh chang te, min sawisel chang te, kan rilru nat chang te pawh awm mah se, zaninah hian Pathiana kan dikna hi vawiin hian kan confidence na a ni tih hria in he confidence na hian i awm tlat ang u. Miin keimah vanga an hau cheu an tih duh dah cheu chuan dawt sual tin reng an hek hunah cheu chuan in eng a la thawl ang. Ring lo ten min tih duh dah te chu a khawi lam ringtu leh ringtu te in in tih natna te hi a tam ta zawk a mawni aw tih turin Pathian ram zoh ah hian Setana ram hi kan lo ti zau zawk thin a, Setana ram hriat lovin Pathian ram hi kan lo hriat zawk thin am ni tih te ka inzawt ve fo thin. Chuvang chuan Pathian ram zohtu ni ila, Setana ram hriattu niin vawiin hian Pathian thu ah hian a dikna ah hian vawiin hian i awm chat chat ila Pathian thu ah hian i dik ang u tih kha zanin ah hian kan insawi kan insawmna a ni. Lalpa mit chuan mifelte mit lam, mifelte lam chu a en thin a, a ti. Vawiin amah ṭihtute a lama dik tak rilru pumite chu, rilru dik tak pumite chu vawiin hian a en reng thin a, mifelte lam chu a en reng thin a, a beng chuan an au thawm hre turin vawiin hian a ngaithla reng thin a. Pathian hian a hria ni, ama lama rilru dik tak pumi te hi chu. Chuvang chuan Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng an tlachham lovang tiin Psalm 34 chang sawmah khan kan ngaihthlak kha. Vawiin hian Lalpa lamah ka dik chuan Lalpa zawng tlattu leh Lalpa hmangaih tlattu leh a thu ang zela awm chat chattute nunah hian thil tha hi vawiin hian Lalpan a hria a, mal min sawm a duh a, min tihdam a duh a, kan taksa, kan thlarau min tihdam a duh a, mal min sawm zual zel hi a duh a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa ah hian ka dik em? Kan inkar hi chhut ila, Lalpa nena kan inkar A chah veih chuan vawiin hian boralna kalna kawngka ah hian kawngah hian kan kal thei a ni. Lalpa kan lo hlat veih chuan kan boral thei a ni. Chuvang chuan keini rawngbawltu te hi Lalpa hnaihtu leh a rawng rinawm taka bawltu leh midangte tan pawh malsawmna thlentu mite pawh keimahni ah kan hnena lo kal an chak deuh deuh a nuam an tih zawk theih nan Keimahni hi Lalpa lamah hian i dik ila, mi zawng zawng nen inremin awm rawh u a tih ang khan inremin Lalpa rawng hi bawl ila. Pathian lamah hian kan rilru hi dik se, Lalpa leh ka inkarah hian ka dik em tih hi zaninah hian i inzawt hrep ang u. Chu chu ka rilruah hian a tla lian em em a. A thupuiah pawh Pathian laka dikna, Pathian laka ka dikna tih hi a ni a. Chuvang chuan Lalpa hian i dik em? Lalpa hian ka dik em tih hi inchhut ila, Lalpa hian i dik ila, Pathian thuah hian i awm chat chat ila, i nunpui ila, chu chu thlarau mi Lalpana a tehna a ni. Zaninah hian Lalpan nang leh kei min hmangaih a, min hmang zual zel duh a, mal min sawm duh a, min tidam duh a, kan natna, kan thlarau natna min tihdam a duh a. Chuvang chuan Lalpa hian i dik ila, Lalpan nang leh kei hi mal min sawmin min hruai anga min tipung zel ang. Lalpan a thu kan chhiar te, kan sawi te, Pathian lama dik tak rilru kan put theihna turin mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah hian kan hruaitu khan a hma lamin zaila kha min han ti deuh a, mahse kan han hnial deuh a, i hnial deuh ti mai la, i a tawpa han zai kha kan duh deuh a, a chhan chu zanina ka hla rawn sak tur hi a bulah pawh ka sawi a, kan hruaitu hnenah pawh ka sawi a, sermon nena insawmna tur hla ang a nih dawn avangin min hrethiam la ka ti a, ani pawn hrethiam takin a hun te min lo siam rem sak a. Zanina ka hla rawn sak tur hi kan thiannu tui min lo la kan thiannu Bawngkawn ami a ni a, Amawi a ni a, chu chu SLE natna hmangin nasa takin a taksa natna in a tlak buak a, a thi lek lek a, a kawng kal te hi zeng ang maiin a kawng hnuai lam zawng te hi rawn zeng ang te hian a awm a, chutiang chuan a awm a ni. Mahse, hla pakhat hi a siam a, he hla a testimony hla hi a ropui ka ti a, a thu min rawn pe a, a thluk a thluk min lo siam sak theih chuan min rawn ti a tichuan a thluk te pawh tawngtaina in Lalpan min pe a, zanina ka rawn sak tur hi a ni a, A ropui ka ti em em mai a, harsatna kha ti khawp a, thi dawn thihna ko tlanga awm tawh hnu pawh a, harsatna tinreng ten min hual vel, ka Lalram min ngaihzual tir thin, a ti a ni. Aw then tawh lohna ram chu, Hallelujah! Aw then tawh lohna ram chu, heng ka harsatna kaltlang te hian then tawh lohna ram kan vanram khi min ngaihzual tir rawh se. Amen. Lalpa min hmangaihtu hian min hmangaih asin. Zanin a in harsatna tawp khawkah pawh awm mah ila, Lalram min ngaihzual tirtu lo ni se, kan rinna min tichaktu lo ni rawh se. Chuvang chuan a mawi hlai ka hlut em em a, natna leh lungngaihna chhum zin changin ka rilru ngaihtuahna te a buai thin, aw ka Lalpa, mahse i hnen ka thlen ve hun chuan a kiang ngei ang a ti a ni. Vawiinah hian heng kan natna te, kan rilru hahna te chu vanramah hian a kiang tawh dawn si a, kan mittui tlakna te hi vanramah chuan Lalpan min lan hruk reh sak dawn si a. Chuvang chuan vanram khi thlir chung zelin zaninah hian Lalrawng hi bawl tlat ang u, Lalpa hi ni dik ang u kan ti bawk a nih chu. Lalpa ropui nan min thlen ngei dawn aw ka Lal Isuan vanramah chuan tih hla ka rawn sa dawn a ni. He khawvel hrehawm ramah hian Thlemna ten nitin min hual ve. Ka do zo lo Lalpa i tel lo chuan min pui ang che ka lal nun e. Harsatna tinreng ten min hual velin ka lal ram min ngaihzual tir thin. Aw then tawh lo na ram tur chu min thlen ngei dawn aw ka Lal Isua. He khawvel retheihna te hian a hnenah chakna thar min pe thin. Ka tan hlimna leh lawmna a chang thin Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Harsatna tinreng ten min hual velin ka Lalram. ka Lal Isua. Natna leh lungngeihna chhum zing changin ka rilru a buai thin ka Lalpa. Mahse i hnen aw ka thlen ve hun chuan ka kiang ngei ang hrehawm leh natna te. Harsatna tinreng ten min bual velin ka Lalram min ngaihzual tir thin. Aw then tawh lo na ram tur chu min en ngei dawn aw ka Lal Isua. Ka nghak hlel le me chu ram mawi chu ka tana i buatsaih ram nuam chu. Aw chhung kim ten thleng ve ila aw a va nuam dawn em ka lal nun nen. Harsatna tinreng ten min bual velin ka lal ram min ngaihzual tir thin. Aw then tawh lo na ram tur chu min thlen ngei dawn aw ka Lal Isua. Harsatna tinreng ten min bual velin ka Lal ram min ngaihzual tir thin. Aw then tawh lo na ram tur chu min thlen ngei dawn aw ka Lal Isua. Kan inkhawm te kan lo ṭin tawh ang a, Lalbiakna kan za vai ni lo sawi rual ang u. Kan pa. Kan pa. Vana mi. I hming lo awm rawh se. I ram lo thleng rawh se. I duhzawng vana piangin leia min ti rawh se. Nang pawhin kan thil tih sual Ramte thil tih theihna te, ropui te.